Tualthattu naupang tak tak te chanchin ziaktu Aaron Malsawmdawngzuala. Kum sangkhat zakua 81 khan California rama khaw pakhat reh ve tak mai San Jose bul hnaia awm Milpitas khawpuia mi sing thum leh sangrel vel chennaah chuan hmeichhe naupang kum 14 mi Marcy Garrett chuan a chawhnu class tlan boin a thianpa Anthony Jenkins Broussard te inah a va leng a. Broussard hi kum 60 mi niin Marcy nen hian school khatah an lut ho a ni. Naupang te mah ni se Broussard hi a lian em em a, kg 108 lai niin feet ruk leh inches li a lai sang a ni. Ama sawi dan chuan Marcy chu a mal chungah thuin an titi dun a, mahse a hnuah a duh lo zawng leh a huat zawng hlirin Marcy chu a tawng ta a. A hnuah phei chuan Broussard a nu thihna hmang te chuan fiamthu te a thawh a, a tawngkam a mawi lo hle niin a sawi. Anthony Broussard hi kum sarih a nih laiin a nuin a thihsan a, a nu hi bathroom a a inbual laiin thi a chhar a ni. Chetsual palh vanga thiang a ngaih a ni. Anthony Broussard hi a nu thih hnu atang hian amah hi a chiang chiah lo niin an sawi thin bawk. Chutia Marcy-in a nu thihna hmanga a fiam reng takah chuan Broussard-a chu a thinrim ta a. Marcy chu a rekhlum ta mai niin a sawi a ni. A thah hnu chuan Marcy taksa chu nasa takin a sualsam a. Chumi hnuah a pickup truck hnungah Marcy ruang chu phurin ramhnuai a kalpui ta a. Chutah chuan ruang chu a va paih ta a ni. Chumi zan chuan a fanu lo haw tak si loah chuan Marcy nu chu a mang ang hle a. Police hnenah a thlen ta a, tualthahna thlen hnu darkar 24 velah chuan local aircraft hmunah Broussard-a chuan a thiante a hmu a, chutah chuan Marcy a thah thu a va hrilh ta mai a. A tir chuan a thiante chuan an awi lo hle mai a, mahse Broussard-a chuan a thiante chu Marcy ruang a paihna hmun ramhnuaiah chuan hruaiin Marcy ruang chu a kawh hmuh ta hlawm a ni. Chung thian ho Marcy ruang hmutute zingah chuan Marcy bialpa hlui leh an nau an tel ve nghe nghe a ni. Ruang an hmuh tirh chuan milem a nih ringin mawlin an han hawlh chhin vel a, mihring taksa ngei a ni tih an fiah hnuah a la dam nge dam lo tih fiah nan an zinga pakhat chuan lungin Marcy lu chu a va vawm a, mahse a thi tawh ngei a ni tih a hre ve ta a ni. Chung naupangte chuan Marcy ruang an hmuh thu hi an chhungte emaw Police te emaw tumah an hrilh lo. A tukah chuan Broussard-a chu school a kal a, a thian dangte leh midangte bulah chuan Marcy a thah thu chu a hrilh kual leh ta vek mai a. Chumi ni chuan Broussard-a chuan ramhnuaiah a thian dangte chu Marcy ruang kawh hmuh turin a hruai leh a. Chung zingah chuan kum 60 mi Broussard-a thianpa Kurt Rasmussen pawh a tel ve a ni. Kurt-a chuan Broussard-a bulah chuan engvanga Marcy chu that mai nge a nih a zawh chuan Broussard-a chuan chhang loin za takin Kurt-a chu a nuih vak vak ringawt mai a ni. An haw dawn chuan Kurt-a chuan ruang chu hnah thel leh hnimin a khuh tha a, an kalsan ta a ni. Broussard-a hian Marcy ruang kawh hmuh tur hian an vai mi 12 leh naupang kum riat mi chu a hruai tawh a ni. Marcy thih hnu darkar 48 velah chuan Marcy ruang hmutute zinga mi naupang pakhat chuan a tawp a tawpah chuan police a hrilh ta nge nge a, he naupang hi Marcy ruang hmu hmasa zawk tute zinga mi kha a ni. A sawi dan chuan he naupang hian class a awm lai te, chaw a ei lai te leh thil dang a tih lai te chuan Marcy ruang a mit ngei a a hmuh kha a hre chhuak zel a, tichuan a hlauthawngin police te a hrilh ta niin a sawi. Chumi ni vek chuan Marcy ruang hmun hnung zawk tute zinga mi naupang pakhat chuan police te chu Marcy thih thu leh a ruang a hmuh chungchang te chu a rawn hrilh ve leh a ni. Police te chuan Marcy ruang awmna ramhnuai chu rang takin an pan ve nghal a. Hetih lai hian school naupang thenkhat te chu Marcy ruang en turin an lo kal leh a, mahse police motor an hmuh veleh an let leh vek a ni. Broussard-a chu police te chuan an man a, ruang hmutute pawh chu thu zawh fiah turin an la tel bawk a ni. Police te chuan ruang hmutu naupang te chu engvanga police te hnena report vat lo nge an ni tih an han zawh chuan thenkhat chuan Broussard-a an khawngaih vang te, an thianpa Broussard-a'n buaina a tawh an hlauh vang tein an sawi a. A then chuan police an hrilh chuan police te chuan chu tualthahna ah chuan anmahni an tel ve anga an ngaih an hlauh vang niin an sawi. Brosat an man hnu hian police station ah chuan hmeichhe naupang pahnih kum 13 mi leh kum 14 mi unau nia insawi te chu lo kalin Brosat-a'n a tihbuai thin thu te leh an unaua khawih a tum thin thu te chu an rawn report a. Brosat-a pawh chuan chu an hekna chu a lo pawm thlap mai a, kum 25 chhung zel bang zut tura hrem a ni ta a ni. Chutih laiin a thianpa Kurt Rasumena chu Marcy ruang thuk ruk a tum avangin kum thum chhung tang tura hrem a ni bawk. Marcy ruang hmutu naupang tena Marcy ruang an hmu atanga darkar 24 lai engmah an sawi lo leh police an hrilh miah loh chu California ram mipuite mak tih ber a ni. Mipui thenkhat te chuan he tualthahna thlen chhan leh naupang dangte pawhin an classmate ruang an hmuh hnu pawha an thup tlatna chhan hi tualthahna lam chi movie en vang leh heavy metal music ngaihthlak nasat lutuk vang an ti a ni. October kum 1997 atang khan Brosata hi parole-a chhuah phalsak a nih tur thu an chhuah a, mahse a hnuah chhuah chu phalsak a ni ta chuang lo a ni. Tunah hian Brosata hi kum 55 mi niin Soledad, California jail-ah a tang mek a ni. Joshua Phillips, November ni thum, kum 1999 tlai dar nga a ni a, Jackson Village, Florida-a cheng kum riat mi Maddie Clifton chuan a nu Sheila hnenah chuan pawn lama infiam tura chhuah a dil a. Maddie hi naupang fel tak a nih avangin a nu chuan infiam tura chhuah chu a phalsak a, an chenna in awmna lai hi a fianrial ang reng hle bawk. Maddie hi Sheila-i fate zinga naupang ber a ni a, Naupang dawm leh hmel tha tak a ni. Daruk leh chen ve a lo ri a, Seilai chuan a fate pawn lama infiam chu tlai chaw ei tur chuan inchhung atangin a ko lut a, mahse Medi unaunu chiah chu a lo lut a. Seilaiin a fanu pakhat zawk hnena Medi awmna a zawh chuan a fanu chuan khawnge a awm tih leh a infiam dun lo hrim hrim a ni tia a chhan chuan Seilai chu a mang ang hle. A pasal Steve-a hrilh nghalin an nupa chuan police hnenah an fanu bo thu chu an thlen ta a. Police te pawh chu reiloteah an lo thleng nghal thuai a, an thenawm khawveng te nen Medi chu an zawng ta luai luai mai a ni. Ni sarih chhung ngawt Medi chu an zawn hnu pawn an hmu ta reng reng lo mai. Thenkhat chuan an inbula ramhnuaiah khuarkhurumah a tlang a, a thi aniang te an ti a. Mahse Medi hnu hma tak ngial pawh an hmu lo. Ni sarih chhung teh meuh a bo hnu chuan tuk khat chu Seilai te thenawm a mi, nu pakhat Missy Phillips chuan an inbul vel chu a tifai a. Missy te hi Medi te thenawm chiah niin a pasal leh a fa kum 14 mi Joshua Phillips te nen an cheng ho a ni. Missy te chhungkaw pawh hian Medi bo tirh khan Seilai te chu Medi an zawnpui ve nasa hle bawk a ni. An fapa Joshua hi baseball ngeina mi leh thian hoa chhuah vah nuam ti mi a ni a, thenawm khawveng te pawn naupang fel tak hmuin an hmu a ni. Chutia Missy-in an in leh a vel a tihfai lai chuan a fapa waterbed khum mattress chhunga tui thun luh theih bula tui sen ni awm tak lo tling chu a hmu a, a tir chuan a fapa waterbed chu a leak niin a ring a. Mahse, en chiang tura a kal hnaih chuan thil rim chhe em em hi a rawn nam ta vak mai a, room pumpui chu rim chuan a luah hneh ta em em mai a. Mattress chu a chawi kang a, a hnuaiah chuan mihring ke rawn lawr hi a hmu ta a, rang takin pawnah a tlan chhuak a, Police officer a hmu fuh hlauh mai a, police nen chuan an fapa room ah chuan an lut dun ta a. Police chuan mattress chu chawi kangin hmeichhe naupang ruang an hmu ta a, chu ruang Phillips-a khum hnuaia lo let reng chu tu dang ni loin ni sarih chhung teh meuh an zawn Medi kum riat mi ruang ngei a ni. Chu water bed sir chu a ke a, Tape hmanga bel that hi a lo nia. Medi ruang chu khum hnuai tui luhna laiah chuan hnawh luh niin chuan hnawh luhna sir keh chu tape hmanga char beh a ni tih an hmu chhuak ta a. A awmzia chu Joshua Phillips-a chuan a khum hnuaia Medi ruang chu zan ruk lai a lo riahpui tawh tihna a ni. Medi ruang chu a kawng chin hnuai lam engmah a ha lo a, mahse sex hmanpui leh pawngsual a ni lo tih an hmu chhuak a. A kekawr leh a kekawr te te chu Phillips-a khum hnuaiah vek chuan hmuh a ni bawk a ni. A ruang tawih rim chhe tak a nam lo nan tiin Joshua pawh hian perfume chi hrang hrang leh room freshener thlem a zawng chu a lo kawl ve nual bawk a. Police ten vawi thum ngawt Joshua teiin an dap hnu chuan Ruang rimchhe tak chu hmun tinah a lo nam kual tawh tih an hmu chhuak bawk a. A nu Missy chuan a tir chuan an sava khawi ek rim ni tura a lo ngaih char char thin thu a sawi. Hetia Police ten Missy te ina Maddie ruang an chhar lai hian Joshua chu school ah a awm a, Police te chuan school ah va kal chilhin Joshua chuan va man a, Police station lamah an hruai phei ta a ni. Joshua chu a inpuang ta a, A sawi dan chuan khami ni khan Medi chu Joshua tinah va kalin Joshua chu baseball khelpui turin a va sawm a, Joshua chuan a peih lo thuin a lo chhang a. Mahse Medi'n a tih lui tlat avang chuan an in hnung lamah kalpuiin baseball chu a khelhpui a, Medi chuan ball chu vawmin Joshua chuan na takin ball chu a lo hlap a. Medi luah tak a hlap per a, thisen nasa tak a chhuak a, Medi chu a tap nasa hle tiin a sawi a ni. Joshua chuan sawi zelin chutia Medi lu thi nasa em em a hmuh chuan a chi ai nasa em em a, Medi chu an inhnung lam kawngkharah chuan a hnuk lut a. A room ah a luhpui a, chutia hnuh lai chuan a kekawr leh kekawr te chu a tawlh thla vek niin a sawi. A sawi leh dan chuan room a luhpui hnu pawh chuan Medi chu a la ṭe nasa hle a, a hlauthawng em em a. Joshua hi a pa hian a nawm loh hlan a, thian dang te an in a, hruai lut lo tura a tih thin avangin a pa in Medi a pawm lut chu a hriang tih a hlauh em avang leh A pa chu a lo haw tep tawh bawk si avanga chi ai nasa zual angin a insawi bawk. Chutia Medi a che nasat em avang chuan Joshua chuan a baseball bat chuan Medi luah chuan na takin vawi thum a vuah a, a hrawkah vawi engmaw zat a vit bawk a. A khum hnuaiah chuan Medi taksa chu a hnawh lut ta a ni. Joshua pa chu a lo haw ve nghal a, chutia a pa lo haw hnu reiloteah chuan Medi room ri a hre leh ta a, a la thi chiang lo a ni tih a hria a. Medi chu a khum hnuai atang chuan a la chhuak a, a dulah leh a awmah vawi engmaw zat a vit leh a, khum hnuaiah bawk chuan a hnawh lut leh a ni. Police te chuan baseball bat leh chemte te chu Joshua room atang chuan an hmu chhuak a, Joshua chu court a kalpui a ni. Thleng mazat a ral hnu chuan trial nei turin Joshua chuan ko a, kum sawmpali mi lek ni mah se puitling tual that tu angin an ziak a ni. Joshua insawifiahna chu media thah tawpna chhan chu a hlauhthawn vang leh a chi ai em vang a ni a, Chuvangin first degree murder ang ni loin second degree murder anga kalpui turin a lawyer chuan court chu a ngen a. Mahse, prosecutor te chuan Joshua inpuanna zawng zawng te kha dawt a nih thu leh a duh vang renga Medi that a nih thu an rawn sawi ta tlat mai. Prosecutor chuan autopsy report chu evidence atan a rawn pho lang ta a, report a a ziah dan chuan Joshua sawi dan chuan Medi chu baseball bat hmanga vawi thum a luah a vuak a nih thu leh a taksa a chemte hmanga vawi sawm a lai vih a nih thu a sawi a. A hrawkah vawi thum vih a nih thu leh a awmah vawi sarih vih a nih thu a sawi kha a ni a. A pa lo haw hnuah Medi chu a la nun avangin khum hnuai atanga la chhuak lehin a vit leh a, Khum hnuaiah bawk a hnuk lut leh tiin a sawi a, mahse prosecutor chuan Joshua sawi ang zawng zawng kha physical evidence engmah a awm loh thu a rawn sawi ta tlat mai le. Joshua khan Medi chu baseball an khelh laiin ball chuan a lu ah a hlap per palh a, a lu a kak a, thisen a lo chhuak vak ni khan a sawi a, tin Medi chu an in hnung lam kawngkhar atanga luhpuiin a room ah a hnuk lut kha a ni a. Mahse, prosecutor erawh chuan Medi luah inkak hliam mah a awm loh thu a sawi a, chu bakah Joshua room tih lohah chuan hmun dangah thisen engmah a hmu a ni lo. Prosecutor chuan sawi zelin Medi thuamhnaw hak laiah chuan eng thisen mah a awm loh thu leh bawlhhlawh them tak ngial pawh hmuh tur a awm loh thu a sawi a, evidence an hmuh chhuah thar chu hei hi a ni. Medi tha a nih hma hian Joshua hian a room-ah puitling film uchuak tak leh rapthlak taka mipain hmeichhia a puangsualna video a en a ni tih hmuh chhuah a ni a. Chumi hnuah Maddie chu a that ta a. A thah zawh hnuah puitling film chu a en chhunzawm leh tih hmuh chhuah a ni. Mahse, Maddie ruang postmortem report ah chuan Maddie chu puangsual a nih loh thu an hmu chhuak bawk. Joshua room atanga an hmuh chhuah leh pakhat chu Maddie u kum 11 mi thlalak a ni. Maddie thih hma khan Maddie te inah hian lut ru an awm thu an hmu chhuak leh a. Police te chuan chu rukru pa chu tu dang ni loin Joshua niin chutah chuan Maddie u thlalak chu a vawrh chhuak ta angin an sawi a ni. Joshua lawyer chuan witness tumah a ko chhuak lo a, jury hnenah chuan naupang kum 14 mi a hlauhthawn em avanga tualthat palh angin a sawi ringawt a, a bak chu han tanna vak tur a hre bik lo. Darkar hnih hnuah chuan court chuan thu a ti tawp a, Joshua chu thiam loh a chantir ta a ni. Kum 14 mi lek niin Joshua chu damchhung zel tang turin a chung thu an rel sak a, Parole a chhuah pawh phal a ni dawn lo a ni. Mipui thenkhat chuan Joshua ai mah chuan Joshua pa chuan dem zawk a. Kum 14 mi lek thian kawm nuam ti em em, a fapa laka a strict em em avang leh an inchhunga naupang dang len luh a phal loh avanga he thil hi thleng ta angin an sawi a. Naupang hremna nasa tak niin an ngai a ni. Kum 2020 khan Supreme Court chuan parole a chhuah a phal sak lo a, Kum 14 mi lek dam chhung tan tir nghal ringawt chu a dik lo tiin an sawi a. Joshua pawh chu kum 2070 khan a chung thu rel that sak a ni. Medi chhungte hian tunah chuan Joshua an huanna hi a nasat em em tawh loh thu leh kum a kal zel a, an huanna pawh a thlahniam ve deuh tawh a niin an sawi. Mahse, Medi nu Sheila chuan Joshua chu chhuah zalen a duh loh thu leh tang chhunzawm zel tura a duh thu a sawi a. Media hma sawi dan chuan ka fanu hi engtikah mah a lo let leh tawh dawn lo a, chuvang chuan ani khan ngaihdam a phu bikna ka hre lo, a ti a ni. Medi pa leh Medi u te pawn Seilai thusawi chu tawmpuiin Joshua chuan a thil tih man chu hmu ngei se an duh thu an sawi ve bawk. Court pawh chuan Joshua chu a chung thu rel that sak lehin dam chhung tang turin a vawi hnihna atan a hrem leh a ni. Joshua hi jail lamah hmasawn a lo zir nasa hle ni tur a ni. Kum 15 niin model prisoner a ni a, zirna lamah lah legal assistant angin high school a graduate a, college diploma a dawng bawk a ni. A jail tanpuite tan tutor niin jail tang thenkhatte pawh a pui nasa hle a. Ama sawi dan chuan, Misual ka ni lo a, ka naupan laia tual lo that tawh mai chauh ka ni. Tunah chuan mi danglam ka ni tawh a, ka puitling tawh a ni, a ti a ni.